Pawm dawn mi naute. I nau i pawm dawn maw? I lawm em? Nau pawm tur chu. Oho. A va han fel ve mawi. A nau Lalremruatpui Fanai. I first cousin nih kha aw. I first cousin. First cousin han ti teh. Maw. Mawi. Rimawi. First cousin han ti teh. A thiam a, a lam thiam a nia. First cousin. A hrehawm hmel i awm dan ha. A awm dan hi a va hrehawm lo maw? Ve nge. I nau khan nuam a ti em? A van very wow ve tara. Vawiin hi ni ang zanin 18 a mi. An inchhin lawk. February ni 17 nih hi hnih riat atang khan a ni ta a. Hnih riat hnih kua 30 thum khat hnih riat. Ni riat ah piang ta tawh. January ni 28 ah piang a. Ni riat chhiar te lo aw. Ni riat ni kua 30 thum khat ni khat ni hnih ni thum ni li ni nga ni ruk ni sarih ni riat ni kua ni sawm 11 20 30 40 40 40 70. Ni 15 na chian emaw. A nih hi kar khat ahh khat hnih thum li nga ruk sarih riat kua sawm 11 20 30 40 15 16 17 18 19 20 a ni 20 na chiah nih chu mawi a eng a ti a engtin nge tih a lu kha engtin maw nghen chhan tur a nei lo a awm thiam lo kha saw dai sawn bawihte saw dai sawn awm rawh aw nghen chhan nghen chhan leh ah khan. Tih tak em ah chuan a dup leh lutuk chuanin a awm thian a pil vek mai ang. Kawrawmi te kha i duh ve em? Kawrawmi nge naute i duh? In hawn chho daih mai dawn mawn le. I duh em? Zanah mahse a tap anga engti a tih ang? Tuin maw? A nih a teh tih kan hnek tir dawn a. Ama teh teh maw? Ehe a van dangdai awm ve. Nangmah teh teh kha a hne thiang lo a tiraw? Vawi hi a ni 20 na chiah a ni ka hria. Aw ni 20 na ni 28. An ti kem an ni 20 na chiah tiraw? Amah zawk an kun hle a tawng lutuk a maw. I duh tak tak ami? I len san leh tho ang ka ring. Aw Eni te inah aw Eni te aw Eli te inah Rinzuala Rinzuala zawk kha la phei ula. Hei ka duh ber a. He tak tak. A pite Maniri khan a pite Maniri khan Rinzuala i ngai lo zawk tih hriat chuan engtia ti ang? E hmeichhe ni ve ve i duh ber dawn e teh tlat se chuan engtia chutiang rilru te i pawt ve tlat a an mak ve em em kum thum i ni tawh tiraw kum li kum li pum tawh nimin piah Valentine's Day ah khan. Hmeichhe naute hi duh ber maw? I van mak reuh e e. In te ve ve sia. Bucket a mi hi tui hi a thianghlim tho em? Aw thianghlim e. A inbualna tura ka siam hman loh kha ania. Ka duat a sin a. A va han very duat ve. Mahse Amah kha ring a kham zawk ange, a kun mah mah a. Aw nuam deuhin awm tir rawh phawt a. Umm tikhan i bag chiah khan a nuam ang nangmah tan maw? Umm duat rawh duat rawh. Awi hlah hlah ta che. Awi a duh lo maw? I chuti zawk a mi? Nangmah kha tunge duat ber che? A kut hi a va sei tawh dawn ve a. A nih chu van mak thin ve. A mung ka dawm thei lo a. A rit titi a ni maw? A va rit lo ve a. A nih leh tunge duat ber che? Au Chhuangtei nge, Au Eli nge, tute nge duat ber che? Au Remruati nge? Maw? Ute Remi maw? Telengi. Umm. A nih leh Ute Lengi chuan a duat che a mi? Maw? Tu ber nge duat che a nih? Sawi la, pakhat. Ute Lengi maw duat che? Eli na duat zawk che maw? Messi jersey te kha pe che maw? Ronaldo leh Messi pe che maw? I va han tawng duh ve tawh reuh ve. A thlep a thlep mai lo. A ri tawh rap mai maw. Nangmah kha kum li pum chiah tawh a. I naute pawm lai kha ni 20 chiah ania vawiinah hian maw. Zanah hetah an lo riak la, i riah hlawh dawn lo. hnek tir i phal si lo a nei lo mai ro. Eng nge hnek anga i hnute i hnek. I hnute i hnek tir phal bawk si lo chuan hnek tur a nei dawn hleinem. Aha hei te chu heta awm tur alawm. Nangma hnute kha hnek a ngai alawm. Ngawt ti nge? Ti ve tlat. Bawngte awm ngai lo maw? Nak ve deuh dit det chiah a. Kuminah tiraw school i kal dawn? Khawi school ah nge? Little Kingdom ah maw? Naute kha hruai ve thin rawh aw. I school na ah. School ei hruai thin dawn lo. Aw i hruai loh ten inah khan awmtu tur an awm nang. Nangmah in ke ten kal la school ah chuan duh em? Duh em aw. Tunge school kal hruai thin dawn che? Ve leh hmiah zel mai. Ma? Nia pawn fen a feng thin dawn a fel asin aw. A van fel ta ve. Kekawr buh laiah pawn fen feng ve tlat dawn maw. Good. Umm bye bye. I fans te hi bye bye. Bye bye. Eh bye ti ringawt lo in bye bye. Umm umm le. A va han fel em a nau hi duat tawh a nia.